Pathian Kohhran ho zanina Pathian chibai buka rawn inkhawm zawng zawng te leh tuna TV leh YouTube lama lo thlirtu zawng zawng te in zavaiin a tharin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin chibai ka buk a che u. Pathian hnen ata a malsawmna tisa leh thlarau nunah indawnna turin ka duhsakna sang ber ka hlan cheu a, Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen. Pathian thu kan ngai thla chhunzawm ang a, chanchin tha Luka ziak Bungli chang 18 atanga 21 inkar thu chanchin tha Luka ziak Bungli chang 18 atangin Pathian thu i ngai thlang u. Riangvai te hnena chanchin tha hril tura Mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm. Ani chuan salte hnena chhuahna thu leh mitdel te hnena mit var nei lehna thu sawi tur te, tih duhdah tuar te chhuah tirna tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur tein mi tir a ni tih hi. Tin, lehkhabu lehkhabu chu a zial a, rawngbawltu a pe leh a, a thu ta a. Tin, inkhawmna ina mi zawng zawng mit chu a chungah a fu a. Tin, an hnenah, He Pathian lehkha thu hi vawiinah hian inhriatah a lo thleng ta, tiin a sawi tan a. A thu Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hmak tunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber chibai kan buk nan che Thupui inpumkhatna mission rawngbawlna tih min pe a, lawmthu kan hrilh a che. Kan thupui hmang hian khawngaih takin Lalpa, Kohhran leh Corps te Tun hunah hian i Thlarau Thianghlimin a tharin min rawn kan nawn leh la, he thupui awmzia leh a thil tum te Thlarau Thianghlimin min rawn hriat tir ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Pathian leh Assembly Nomination Committee in thusawi tura min ruat ve hi ka tan hian Lalpa hi a va tha em tih hi ka rilru a awm a. Hei Pastor hna Pathian khawngaihna avangin kum 35 ka thawh ve na a ni ta a. Assembly hian thusawi tur pawhin ka rilru ka buatsaih tawh lo va. Mahse Pathian thatna avangin zaninah hian hetiang hian Pathian thu ka sawi ve dawn a ni. Tin, ka lawm leh zualna chu helai electric pastor bial kum nga chhung ka lo enkawl tawh. Tin, he pulpit atang hian Pathian leh a kohhran te ka lo humhalh ve tawhna hmun electric kohhran biakin atang ngeia he hun hmanga thu ka sawi thei hi ka lawm em em a ni. Electric kohhran hi luhchilh loh chuan an that zia te. Tin, headquarter thu an awi zia te, tin thlarau lamah hian an pachhiat loh zia te hi in hre lo vang a. Kum nga ka awm chhungin ka zir chiang a, he kohhran hi inngahna tlak kohhran a ni tih kha hei tun assembly ah pawh hian a lang chiang em em a. Thawhhona leh inpumkhatna hian Hetiang ang kohhran hi kan vang khawp mai. Ka thusawi tur rah hian ka tawngkam hman dan tur hi thupui hian a phut deuh tlat avangin khawngaih takin thu ngaithlatu leh kan palaite Baptist tih leh BCM tih kha ka hmang uar deuh hlek dawn a, chu chu Baptist Kohhran in khurbing na thil a ni lo tih kha min hriatsak kan duh a, thu ngaithlatu ten ngaihthlak dan kan thiam turah ngai ila. Kan thupui inpumkhatna tih hi kan hotute atangin thuchah ngaihnawm leh nung tak tak kan ngaithla tawh a. Tin, zing Bible study-ah dik leh chiang takin inpumkhatna awmzia te, inpumkhat naina tum te kan pastor te hnen atangin kan ngaithla a. Zaninah hian hetiang zawng hian Pathian thusawi ka tum ve ni. Kan thupui kha inpumkhatna mission rawngbawlna tih a ni a. Lali chuan Kohhran hi mission, a mission rawngbâwl hna thawh chhunzawm turin min din a ni. He a mission rawngbâwl hna kan thawhnaah hian in pumkhata kan thawh chuan chakna, thil tih theihna kan nei a ni. Mission rawngbawlna hi sawt zawk leh chak zawka kan kalpui theih nan kan tun hunah hian helai kan unau Presbyterian palai lamin an sawi ang khan tun hunah chuan kan thawh ho hi a hun tawh. Hetia sawi mai a ni tawh lo. Tin, mission rawngbawlna kan thawh ho tlanna atan hian kan inpum khat theihna turin Kohhran leh Corps te hian hetiang ngaihdan hi kan neih a ngai. Tunlai thangthar Kohhran hruaitute Pathian rawngbawlna advance tak tak a kal te, min pe, an fin an thiamna sawr chhuaktu kan thalai te hian tuna mahni circle, mahni awmna hmuna chep taka Pathian chibai buk hi an kham ta viau mai. Thil ti hova, thaw hova, chak thei ang bera ke pen an duh. Chuvang chuan zaninah hian Kohhran leh Corps te kan inzah tawn tur a ni. Tena kan kalphung leh kan thurin te hi kan ngai pawimawh tur a ni. Amaherawh chu a dik ber. Kan Kohhran tih dan hi, kan Court tih dan hi a dik ber, a tha ber tia mahniin humhalh nan chauh kan hmang a nih chuan kan tisual ang. Chuvang chuan kan nihna inzahpui tawnin, inzahsak tawnin, Tun atang hian kan hma lamah hian Kohhran hote hian mission rawngbawlna kawngah hian inpumkhat dan kan ngaihtuah a hun tawh. Hmankuma ECM Assembly ah Pathian leh kan hotuten min palai tir ve a. Mission rawngbawlna tur chungchang thu kan sawi a, chutah chuan palaiten he lam chhim lamah hian Mission Centre hawn thar an tum a ni. An sawi tui khawp mai a, an sawi kha dik a ni. Tichuan thu an ti tlu tep tawh tih khan Moderator-in RBCM palai lam sawm teh ang. Eng nge ni? Tuna an mission, Home Mission an rawngbâwl dan tiin min rawn a. Tichuan CBC te, BBC kan rawngbâwlna te, A chanchin te tin kan hmachhawp te kan sawi a, tin helai an thawhna hmun tura an sawi kha Baptist Kohhran kan lo awm tawh si a, chuvang chuan Moderator in tuna BCM palai ina a sawi kha a dik e. Mission rawngbawlna Kohhran te kan kal zel ang. Amaherawh chu BCM an luh tawh avangin Keini ECM chu kan lut ve lo vang. Chuvang chuan tuna kan agenda hi hetiang hian kan kalpui ang, Mission field hi kan hawng lo vang, remti apiang a ti a, ban an phar thup mai. A ropui a ni. Home Mission leh Chakma Mission ah hian kan rawngbâwl dan hi Chakma khua in 50, 150 khua hian Mizorama Kohhran lian te hian Mission School kan nei deuh vek a. Kan unau Chakma te Bru te hian min bum nge? Kohhran member hi kan duh thawh nge? Sualin min bei nge? Kohhran hi kan inbei nge? Engati nge ni? Home Mission khawte tak te ah te hian kan inluh thelh sung tih te hi tun hunah hian kan ngaihtuah ngai. Kan rawngbawlna ah hian kan rawngbâwl saka te hian min bum em? Lalpan min tir em? Helai kan missionary, kan nula tlangval inpe tak tak te chuan hetiang hian an sawi tlat. Bro leh Chakma te hmangaihtu chu Lal Isua Krista a ni. Chuvang chuan Lalpa hmangaihte hmangaihpui hi ka tih tur kan inpekna a ni. Chu chu an tanna a ni. A administration hi kan fail em tih te hi kan inngaihtuah a pawimawh khawp mai. Inpumkhatna han tih hian thawk ho, thil ti ho, relru hmun khat, thinlung hmun khat han tih te kha kan ngaithla tawh a. Chuvang chuan zaninah hian Pathian atanga lo chhuak inpumkhatna hi Pathian ṭihtu te nunah chuan a lut tur a ni. Chuvangin, inpumkhatin Pathian ram zau zel nan Pathian a lo lan fiah a, Pathian hmangaihten Pathian an hmuh fiah theihna turin rawngbâwl saktute hi kan rawngbâwlna kawngah hian Ke i pen ho vang u. Nangni chu hetah, nangni chu hetah, nang chu hetah tih zawng te hian rilru kan put a, kan nei hi a hun em, a hun tawh tih te hi kan ngaihtuah a pawimawh. Hei Mizoram Baptist Kohhran hian Kohhran te kan inpumkhat zel nan Constitution leh Rules kan nei a ni. Chu kan Constitution leh Rules ah chuan engte nge ni kan hmuh kan tih chuan a mission rawngbawlna bikah khan hetiang hian kan dinhmun tur Pathianin min lo ruahman sak a. Mission huangah chuan BCM danpui kan tihah khan hetiang hian kan hmu a, Miten Pathian chhandamna an lo hriat theih nan Chanchin tha an hril darh zel na turin leh khawtlang siam thatna hna an thawhna turin he Kohhran hi chutiang chuan Pathian thupek chu Kohhranin a zawm tur a ni tih a ni a. Mission han tih khan thlarau bo Krista ke bula hruai a ni. Amaherawhchu Kan thupui ah chuan khawtlang siam that ti a ni. Tin, Kohhran tih tum kha points 12 objective kha kan nei a ni. Chung zinga a pahnihna chuan hetiang hian kan hmu. Lal Isua Krista chanchin tha hi ram tinah A puang darh zel ang, kan puang darh zel ang kan ti tih kha Baptist Kohhran dinna a ni. Tin, kan thupui kha chanchin tha mitin tan ti a ni a, kum 1991 Assembly-ah Baptist Kohhran biakin zawng zawngah tar tur kan ti a ni, kan tar mek a ni. Tin, Kohhran dinchhan mission statement kan tih ah khan hetiang hian kan hmu bawk a ni. Pathian ram he khawvelah a lo zau zel a, a lo lanfiah a lo ngheh deuh deuh theihna turin chanchin thai kan hril tur a ni kan ti. Chu chu Baptist Kohhran dinna a ni. Chuvang chuan kan nihna kan din chhan chu mission rawngbâwl hna inpumkhat a thawh. Tunah hian kan inpumkhat lo kan ti lo, kan inpumkhat tur a ni, kan inpumkhat zel tur a ni tih kha Kan rilru kai hruaitu a ni. Tin, hetiang te hian kan sawi duh a, BCM leh inpumkhatna chungchang thuah hian kan chian a ngai. Pathianin tuipui ral atangin missionary hmasa berte pahnih Pu Buanga leh Sap Upa a rawn tir chhuak a. Tichuan, January ni 11 1994 khan Mizoram Baptist Kohhran an din a ni. Kha Mizoram Baptist Kohhran an dinna khan inpumkhatna, thawhhona Krista rilru puin din a ni. Baptist Kohhran a din tan tirh atanga vawiin ni thleng hian Baptist Kohhran hian inpumkhatna hi a zawng reng. Thawhhona hi a zawng reng a ni. Chaw chu kan dinhmun, kan dinna a ni a. Tin, chutiang bawk chuan kan hotute hnen atangin kan ngaithla tawh a. Assembly vawiza 25 na Ramthar Biakinah khan Resolution palina point five ah khan Council of Churches in Mizoram tih kha Baptist Kohhran chuan inpumkhatna kawngah hian tunah hian ke pen chak a ngai a ni tiin kha Council kha din a ni. Tichuan, kan unau Presbyterian lam palaiten an sawi ang khan tunah hian chak thei ang berin inbiakna floor ah kan hotuten Pathian rawn chungin kan ram kan hnam chhanchhuahna atan, chhanhimna atan inpumkhat hi a hun ta e an ti a, inbiakna kal mek a ni. Hei hi Pathianin kan ram tan, kan mission rawngbawlna tana buatsaih a ni tih hi Mizoram Kohhran Court te hian kan hriat a ngai. Helaiah hian hetiang te hian kan ngaihtuah a ngai a, a sap tawng kan haw ve lawk tiang. He Church Council hian Unity in Diversity a Mizo tawngin ka dah thiam chiah lo, in anna nei lo, mi hrang mi hrang ni chung si. Mi hrang ni si tum thuhmun neia thawh hona, ke pen rualna, Krista nena ke pen rualna, thil tih hona ti a nih chu. Hei hi Council ina a mission pawimawh tak a ni. Hei hi Kohhran ten kan hriat a pawimawh. UPC Mizoram nen Baptist Kohhran hi pum khatah hian pulpit khatah hian kan lawi dun lovang. Helai kan unau Presbyterian nen pawh a thei lovang. Amaherawh chu rilru hmun khat thinlung hmun khat pawhin chhanchhuah ngai te, chhandam ngai te, tanpui ngai te tanpuiin ke kan pen dawn a ni. Kan Lalpa Isua Krista Kraws zahpui lovin chutiang chuan Mizorama Kohhran te hian hna kan thawk dawn, Lalpa rawng hi kan bawl dawn tih hi chu chu Lal Isua Krista mission a ni. Hetiang zawng te hian kan ngaihtuah pawimawh. Khawvel Kristian te kan inpumkhat a ngai. Ten Zoram Kristian te kan inpumkhat a ngai. Zo hnahthlak te kan inpumkhat a ngai. Chhim leh hmar chhak leh thlangah harsatna kan tawk mek a. Kan thenawmte nen pawh kan indo hman tawh lo. Mete tanpui turin kan inpumkhat. Tan kan lak a ngai a. Pathian ram thil pekna kawngah pawh dik tak leh fel taka thahnem ngai taka Bible zirtirna anga kan pek tlan dial dial a a nihna ang tak kan pekna kawngah kan inpumkhat a ngai. Chu chu mission rawngbâwl nân a pawimawh. Tin, mission awmzia hi eng nge ni? Mission awmzia kha keini zîngah chuan sawifiah ngai lo. Tawngkam khat lekin an sawi teil a, Lal Isua Krista chanchin puan chhuah, Lal Isua zahpui lova a chanchin hi khawi lai hmunah pawh dinpui. Corruption tih theihna hmunah pawh dinpui. He laiah sual rawngbawlna hmunah pawh Krista Kraws zahpui lova tun din zelna. Tin, Lal Isua Krista ke bula thlarau bo te hruai thlen. Chutiang ang rawngbâwl hna thawk tura Lalpaina kan Assembly kal tlanga Mizo Kristiante inpumkhat tura he Assembly kal tlanga min hriattirna leh min sawmna hi a ropuiin a chung nung a, Lalpa Pathian hi Mizo te tan hian a va tha em. Ngaihtuah chiang rawh u. I ngaihtuah chiang teh ang u. Zaninah hian thlarau mi kan awm em? Thlarau mi inpumkhatna duh lo tu kan nih chuan Pathian thuak kir rawh se. Pathian Kohhran ka retheipui a, ka tulpui a, Lalpa Kohhran din hi ka hmangaih a ni titute, inpumkhatna hawisantute hian van lam thlir rawh se. Lalpan a hmangaih te hi he khawvelah hian kan va tam em? Mizorama kan chhungkaw dinhmun hi chhungkaw tinin harsatna kan tawk deuh vek ta em ni? Kan chhungkua harsatna leh buaina, chhanchhuahna, chhanhimna atan, chhandamna atan hian keimah mimal chakna ngawt hi chu a tawk ta lo. Kan thawh ho a ngai ta. Kan ram kan hnam hi kan hmangaih a nih chuan thlarau mite hian Kohhran ho hi Krista rawngbawlna kawngah mission rawngbawlna ah hian inpumkhat teh ang u. Kan tu kan fate chhanchhuah tur chhanchhuah ngai an tam em mai. Pastor rawngbawng hna hi a khirh ta lutuk. Pastor chauh chuan kan tlin ta lo. Councillor Kohhran tin te hian kan neih a ngai ta. Mission Centre hi i din zel teh ang u. Baptist leh Mission rawngbawlna Baptist Kohhran chanchin zirna hi ka zir chiang thin a, a va ropui em ka ti. Bible chuan chanchin tha hrilh chu mi zawng zawng tih tur tih kha min hrilh ringawt mai ni. Chu chu thuthlung thar a bik takin zirtirna hi a ni. Tichuan chu zirtirna chu Baptist Kohhran a lo din tan tir te atang khan chu thuthlung thar zirtirna chu an pawm tlat a. Tichuan, chu thuthlung thar zirtirna avang chuan chanchin tha hrilh hna chu mitin rawngbawlna a ni tih kha Baptist mi chuan an pawm tawp mai. Missionary atan mi tam tak an inpe. Full term a rawngbâwl turin mi tam tak an inpe. Amaherawhchu Baptist Kohhran member mi an nih hrim hrim chuan chanchin tha hrilh kha a tih turah a dah tawp mai. Chu chu khawvela Baptist Kohhran lo pian chhuah tan tir atanga vawiin ni thleng hian kan dinhmun a ni a. Chuvang chuan chanchin tha hrilhna kawngah hian nang leh kei hi vawiina Baptist Kohhran member te hi enge kan nih? Kei chu mission rawngbawlna lampang hi chu ka tui chiah lo va, kan ti nih chuan in Baptist nawn ang u. In ngaihtuah chiang teh ang u. Chuvang chuan khawvela Baptist Kohhran lo pian chhuah tan tir te atangin missionary ni lo pawh Baptist mi leh sa chu chanchin tha hril tura buatsaih kan ni sa hrim hrim. A va Kristian chhungkua em ti rawh u. BCM in mission rawngbâwl hna kan thawh dan tlangpui zaninah hian sawifiah vak a ngai lo kan hria. Amaherawh chu hetiang hian han sawi lawk ta ila, BCM mission ina a ngaih pawimawh ber chu chanchin tha hrilh thlarau bote Krista hnena hruai, Kohhran nghet tak dina zirtirna tha peka chanchin tha hril thei tura kut leh ke nei thei a buatsaih kha a ni. Kan thil tum te hi kan chian a ngai. Kan thil tuma kan chian loh chuan kawng kan bo thin. Lamtualah te hian kan ching ral lutuk mah mah em chanchin tha hi. Keimahni thu induhna, keimah inngaih pawimawhna atang te hian chanchin tha hi kan ching ral mah mah em. Chuvang chuan kan rawngbawlna hian heta Lal Isua Krista ke bula thlarau bo te kan hruai theihna turin leh rawngbâwl tura mi midangte kan chher chhuah a kan tih puitlin theihna turin hmanrua chi hrang hrang kha Baptist Kohhran hian kan hmang mai a, chung kan hmanna te chu a then hian rau lo te kan ti a, kan goal kha kan hriat a ngai. Enge ni chungte chu hla leh rimawi, music ministry, hmang tein ten chutiang mai ni lovin zirna school, mission school hmang te, puanta zirna hmang tein kan thawk a nih hi. Kan rawngbâwl dan hi kan chiana kan hriat te hi a pawimawh. Heti zawng hian kan sawi leh tiang. BSM leh Mission rawngbawlna hmachhawp mek dan te hi kan hriat a tul a. Hei BCM hianin kum sawmdana Kohhran kalphung tur leh kan rawngbâwl dan tur leh kan mimal nun dan tur thlengin ruahmanna kum sawmdana kum sawm chhunga kan khawsak dan tur kan awm dan tur kha a ruahman vek planning a nei vek a ni. Tichuan, kum 2021 khan Fifth Planning Commission-in kan awm dan tur kan sawi ang khan a ruahman a. A bikin mission-ah hian hetiang hian han sawi lang te ila, kum nga chhunga kan tihhlawhtlin tur te, kum sawm chhunga kan tihhlawhtlin tur te chiang takin min hrilh a. Tichuan chung zingah chuanin kan rilru kaihruaitu atan mission rawngbawlna ke kan pen chak a, kan lungrual a, hetah tual chhung kohhran te kan chhungkua te inpum khata mission rawngbawlna ke kan pen thei nan. He Planning Commission hian tuna field kan nei mek te thuam chaka ti hmasawn a, rawngbawlna kawnga chak thei ang ber tur atana buatsaih zel hi a tum a ni. Tin, mission field thar hi pahnih thum tal kum nga kum sawm chhung hian hawn a tum a ni. Chutiang zel chuan India ram khawpuiah hei hi ka rilru a hneh khawp mai. Kan rawngbawlna hi a North East he laia mawi lo ni lo ta sela a North East a hnam chek hnawk zingah rawng kan bawl rei ta hle mai. India hnam tha zingah kan chet a ngai. Chuvang chuan kan hotuten ruahmanna fel tak Pathian rawn chungin an nei a, Urban Mission a buatsaih a ni. India ram khawpuite beh chhanin, tan chhanin a chhe velah chutiang chuan chanchin tha hril turin tunah hian kan inbuatsaih mup mup a ni. Vawiina kan agenda te kha va ropui em ti ru. Tin, hetah min deptu, min hnaih em em tu Muslim ho, Muslim ho zingah tunaia chak zawk hian rawngbâwl turin Mizoram Baptist Kohhran hi kan inbuatsaih a, ke kan pen mek a, kan hotuten chu kawng chu min kawm hma min hruai mek a ni. Chumi min hruai mekna chuan Headquarter in a ti tur a tia kan hotuten an rawn feh chhuahpuina kawngah hian hetah tualchhung kohhran te, mimal te kan inlungrual a kan inpumkhat a ngai. Muslim hnam Mizo Kristian te min mamawh. Ho Church te, Kohhran Puitling Church te din kan tum a ni. Tin, chutiang bawk chuan Evangelism leh school lamah hian hei hi in balance thei ang berin, rawngbawlna chak thei ang berin Krista hnenah midangte hruai thleng turin tunah hian ruahmanna nen kan hotuten an kalpui mek a ni. Ka duh em em. Planning Commission ina a dah chu hei hi a ni, Tent Making Mission a ti. Hei hi chu a chak thei ang bera kan kalpui a tha. Kan thalai mithiam Pathian ina ruat a koh rawngbâwl duh chung mite rawngbâwlna kawng hawnna Kan mimal ina zalen taka helaia training na tha fel leh dik tluang Kohhran zawmna Pathian ropuina pawchhuak a, chu mission hna thawk tur chuan kan ram thalai lehkha thiam te hi BCM hian a zawng khawm mek a ni. I ngaihtuah chiang teh ang u. Kan hriat thiam loh rawngbawlna chungnung, rawngbawlna pawimawh a ni. Chuvangin, kan hotuten an ruahman ang hi i lo ngaithla zel teh ang u. Tin, a dang point dang leh chuan Kohhranin mission rawngbawlnaah inpumkhat kan mamawh. Helai hi ka rawn sawi deuh hlek teh ang. Rilru hmun khata thil tia inpawm khatna neia rawngbâwl ho tura chutianga buatsaih te chu kan ni a. Helaiah Chanchin Tha Johana ziak bung 17 chang 21 thu kha a chhui zauna te han en chian chuan hetiang hian sawi a ni, Rilru lama inpumkhatna te, theltia inpumkhatna te, inrelbawlna inpumkhatna te, inkhawngaih tawnna te, tiin helaia an za pumkhat an nih theih nan tia puithiam Lal, Lal Isua Krista tawngtaina kha Chu chu a tum a ni. Zaninah hian Pathian hi tunge tih hi kan ngaihtuah a va pawimawh em? Ka sawi lang mai tih ang. Reverend. Doctor F. Hrangkhuma, Mizo zinga mi ropui hmasa, mission rawngbawlna India ramah pawh India ram miten an ngaihsan ropuina ramah ropui takin Pathian remruatna avangin min hawsan tawh a, a uiawm hle a ni. A sul hnu erawh chu reh lo. Mission Convention-a a thusawi ka la hriat reng chu hei hi a ni. Mission field-a Mission compound-a missionary thawktute kha compound-a quarter bathlarin si renga Pathian rawngbâwl tura inpe awmkhawmte Chung mite an rawngbawlna kawngah inrem lo te, in isik te, in thik te, in ngei lo te, in rel te, an thawhsak a ram mite laka insawichhia te, chutiang mi kan nih chuan chutiang mite chu an lainat awmin an khawngaihthlak em em a ni. An tan a tha lova, a hrehawm a, tin, an thawhsak te tan a pawi em em a ni. Tin, anmahni ruattu leh tirtu Pathian pawh an lakah hian a lawm lo a ni. A ruattu tirtu Lalpan pawi a ti em em a ni. He thua sawi lai hian ka experience lo. Amaherawh chu ka ngaihtuah a, an thawsaka te tan a pawi a ni tih lai kha. Zaninah hian Pathian kohna hria, Pathian hmangaihte hmangaihpui tura inpe a, a kohhran te kal tlang a, missionary hna thawktute hi an inpum khat a ngai a ni chu. Headquarter lam atang pawh hian kan inpum khat a ngai a ni chu. Hotu te leh missionary te kan inpum khat a va ngai em? Inpum khat lo tura min beitu hi chu Setana chauh a ni. Midang an awm lo. Chuvang chuan Mission rawngbawlna kawngah hian i fimkhur teng u. Missionary rilru tina tu te hi Pathian pawisawitu te zingah an telin transfer posting chungchangah te hian kan na a nih chuan kan rawngbâwl sak te tan a pawi thin. Pathian rawngbâwltu full term a thawktute kan inngaihtuah ngai. He laiah headquarter level atangin hetah local church ah kan inrelbawl a, hemi kan inrelbawlna kawngah te hian Pathian rawngbawltute rilru te kawi ngit nget, tau nghet nghet te hi kan awm em? Tum deuh bur thin te hi kan awm em? Hotute do tlat mai te. Rawng kan bawlna hian Krista rilru kan pu em? Chuvang chuan inpum khatin Pathian ram chu a lo lan fia lo nghih a lo zau zelna turin Mason rawng bawlna hian i thawk ho teng u. Hun chu a tawp deuh ti tih tlat mai a. Ka khaikhawm mai teh ang. Kan rawngbawlnaah hian kan Pathian thupawm dan te, zirtir danah te hian Kohhran hote hi kan fimkhur a ngai. Pathian thute hi engtin nge maw kan zirtir thin le? Bible in bawhchhiatna avangin mihring in mihring bawhchhiatna avangin lei leh vana thil siam zawng zawng te chu a an chhe dawngin a lo awm ta. tiin kan hmu. Min hrilh a ni. Chumi bawhchhiatna mawhphurtute chu tute nge? Pathianin a anpui a siam mihringte an ni. Mason rawngbawlna ina tum kha eng nge ni? Thlarau bo chhandam a ni. Chuvang chuan zaninah hian hetiang te hian i ngaihtuah tlang teng u. Kan ram, kan hnam te, ram pawn te, kan mission rawngbawlna peng hrang hrang te hi kan ngaihtuah kan chhut a ngai a. Kan rawngbawlnaah hian Lal Isua hi kan thlarau chhandamtu a ni a, chutiang bawk chuan kan taksa pawh chhandamtu a ni a. Lal Isua'n kan taksa chhandam A ti dam kan ti nih chuan Lal Isua Krista ngaih pawimawh Lal Isua Krista mission-a kha kan thawh chhunzawm tur a ni mai a. Chuvangin, retheihna leh thatchhiatna laka ta te, ei leh bar leh sil leh fen tlakchhamna laka ta te, khawtlang nun sual laka ta te, hnam dan tha lo leh fel lo laka ta te, ram rorelna dan tha lo leh fel lo laka ta te, political system tha lo laka ta te, Kan economic system tha lo laka ta te, kan society mihring a nun chhiatna laka ta te, min chhan chhuak a min chhan dam thei tu awm chhuna chu Pathian a ni le. Lalpa aiawh a ding te chu tu te nge ni? He rethei Pathiatna laka ta min chhan chhuak tur hian tu nge ni kan phut? Kan Lalpa Isua Krista mission hna hi huap zo, holistic, a ni. Engatinge kan rawngbawlnaah hian kawng sawm zawh turah hian kawng thum kan zawh a? Engatinge midangten kawng dang an zawh a kan insawisel thin? Zaninah hian kan Pathian thu pawm dan te hi zau sela, kan rawngbawlna kawng te hi pen thui deuh rawh se. Kan ngur chuai lutuk. Pathian chhandamna chungchang thu ah pawh hian i ngaihtuah chiang teng u. Mihring sualna a pun lun ang zia zelin he khawvelah hian sualna hi a pun lun a ni. Chuvang chuan khawvel suala chu kan chhandam dawn kan ti nih chuan mihring a bawhchhetu chu chhandam a ngai a ni. Chuvang chuan khawvela sualna mawhphurtu mihring kan ni a, kan sawi tak ang khan mihring sualna punlun ang zia zelin khawvela harsatna a zual zel a, lei leh vana thil siam tinreng te pawhin chu chu an tuar. Lal Isua'n khawvel chhandam kan tih hian khawvel la buaina leh chung pikna thlentu mihring chhan chhandamna siam tharna atangin ni bul a tan ni. Chutiang zel chuan Mihring zalenna chu khawvel pumpui tan pawh zalenna atan Pathianin a ruat a. Mihringin Lal Isua Krista chhandamna kan chan dan a zir zelin khawvel puin chhandamna a chang chho zel dawn. Mihringin chhandamna famkim kan chan hun chu khawvel pawhin chhandamna famkim a chan hun tur a ni. Chuvang chuan chhandamna famkim lo lan hun chu kan thawpawi pakhat thenna khan a lang. Pathian kut chhuak thil siam dang te, mihring bawhchhiatna avanga tuartu te, chawng mite kan hmangaih a, kan chhan chhuak dawn a, thing leh mausik leh sa laka harsatna kan tawhna laka ta te kan chhan chhuak dawn a nih chuan mihring chhanchhuahna chhandamna atangin bul kan tan a ngai a ni. Zaninah hian Bible in min hrilh angin Lal Isua hi khawvel chhandamtu awm chhun a ni. Khawvela remna leh muanna bulpui pawh Isua cho hi a ni. Chuvangin khawvela remna leh muanna a lo awm a, chhandamna leh chhanchhuahna a lo thlen theihna tur chuan Isua Krista cho hmachhuan tur awm chhun. Kraws atang lo chuan. Tuna i natna laka ta kha chhandam theih i ni lo ve. Tuna i harsatna i buaina ruk atanga chhanchhuah i duh chuan Kraws-ah kir rawh. Pawm khat an nih theih nan keimahni ang bawk hian tia puithiam Lal Isua tawngtaina ti hlawhtling turin inpum khatin mission rawngbâwl hna hi tun atang hian. I thawk ho teh ang u, in pum khat ang u, Kohhran ho te a thu Lalpan kan zat tan malsawm rawh se.